Welcome to PC Shah's channel. You Are My Secret by Eich Zote. Ka har thut chu kamit ka han menga ka om nai khoi lai nge ka hoi kuala khumin tlar phei put chu ka mu a mila chun wak so boxi ka om na mun ni ka shelo tak zet ka bana kudvot thlari min khoi chia chuan ka phuzok ka hoi phei chu ka rei mei chedang vek thi sen na bol kha vek lu he khuam amita tanga thi sen luang chuan min lo mel ko chu ni in ka lau lu tuk chu khuma tang chuan ka perlo chu nu chu mel ka en chuan alunga email tak zeta min thalel em mel hi pu a amit menga chuan soidu tam tak nei mel hi pu ni ka kut vela te chuan venflon hi in vuat trupa ka omna mun ni ka shelo tak zet venflon chu ka phi lopa ka ban chu thip zek mai ti senaron chuak nga la ka luna te mawang chuan ka che tha thei box si lo patling rual korwar fual ha hian ron pana Mizo na kamut na nga ya bok chuan min da le mi chia kha lo bo to a kamit vai mai moti donila min khoi ngei boxi relo te a ke ma aya u shet om vel mi pa le anu le pa ni om tak hi kabula chuan anong kala nu jok chu trapna sa le a ka mai vel te chu dap kuala ama ka mei chemu bok kha kabula chuan a chhuah a mel tri bai om tak kha puto lova ka kuta won chung chuan kabula om te chu ka chung ten ni thumin shil ka chunga thil thleng hi engma ka hre thiam lo nimina enge ka ti te minit nga liam ta lo ka thil ti te engma ka hre chuak zo to lo doctor chuan ka chung te chu phal in a kova kanu ni om tak chu tlun nok ka a chiao vonga ama chiang in shelo mai la ka khongai khop mai kabula thu nula ne na engen soya tia ka zo chuan amnesia ka vei thu le tha chuak le tur chuan hun ka du thu min shrila amnesia chu enge ni po ko shelo nula bok chu ka zot le a amit menga mit tuitling po chung chuan ka hriat na ka hlo thu le tha chuak tur chuan hun ka du thu min shrila ni reilo te a korwar fual ha mi pa bok kha lo kal le a ka ming le kumzat min zota ka ming mo kabula thu mai chia bok chuan jeke kumsom ni pani tiro ati wang chuan ka ti ve maya kabula om chu tunge ni tia ka zo chuan doctor an ni kha ati ve mai bok kom na ruma chuan ke ma ang rual vel mi parukhin lo tlan lu ta min ngai to hlom mele me mai le ngal ma se ke chuan tu te ma chu ka shelova kabula thu mai chia bok chuan an vai chuan an ming chu amalte te min shila an ma ni chu ka ena an ming min shil ang zela ka soi chuan an hlim mel tak zet a then chuan ice cream tem rong kena ka I du lo thuin ka changa makti deuh chuan anin ena an zinga mel thaber jin chuan I ice cream ngai nat ber vanilla flavor ani kha du lo lai nei ngai hleinem ati chuan ka la ve maya kabula thu mai chia chu pek ve ka tuma alo om to hau lo khonge helai nula thu ve reng kha ka ti chuan an vai chuan makan ti mel tak zet arem chuan jeke I tha tak zetem ati chuan ka that bek thuin ka changa je hop chuan chol ha dama mamoni hi naktua kan tlo le jok don nia ati a ma se khonge helai me che thu ve reng kha in lo lu don pon om ve reng kha ka ti le a an vai chuan anin ena an ngai that lo mel tak zet chol ha dami mamoni kha ti pa chuan min chhuah san dia ka an zinga pakhat vi chu ron hoile tok an liam chia ti chuan nula bok chu kabula thut thlenga chuan a ron thu le a eng tik line nge lo let le ka hremi alo ka chau e mawang ka mu hil ngal bora zan lai ka than har chuan kamun na khumbo chuan a lo mu a ama ka khoi chuan a vot le thler to a ka pon sin lai chu ka sin tir ta a chungte nei lo muni le tinge kabula om tlat le ka thian ten lo kala an ming min hril po khan ka thian te ho khan muang pon an om mi lo tiang thili chungai to vak lo tiang atuk zinga lo ni chuan chuak tur chuan ka in siama khoilam nge ka pan don po ka shelo
kanom na floor nuai chia chuan mithi vuina hun hin lo manga nula chuan min zui ve zela kanin be pa reng bok mi ho chuan min en du hlom khop maya inge chan po ko shelo mithi an vuina lam ka pan chu nula chuan helai hmuna chuan kal lowang khoi emo hmun nuam dewa ka hruayang che helai hmun chu nuam lo e mai ati chuan kal tur chuan ka in hera kabula om te chuan awi om khop mai lano pangtak chungin a boral ta chu ni sia ama mel that mai ba ka taiwan a chuna ho saber polan ni sin le mahun eng taka neya heti mai aliam ta chu ka khongai e mai an ti ri chu ka sia mo engtin mo taiwan mo chu mun nen chuan engtin emo tak in zom na kan nein ka sia ka thin lung zon hi engtin emo ni hian ana vong vonga ka om chu nuam theilo mithi an vuina lam chu ka hoile ta ka thian te ho paruk chu ruman lut tur chi hi ka mu a engemaw thil fel lo chu om chiang ani nula la kha ka mule to box si lo rum chunga chuan ka luta ka thian te ho chu nin hril ru sap sapa arem chu rong kalin enge heta ka ti ve chu min zota idam that lo nen hole wat ro helai mun chui ta na thalo a thalo tak zet ti pa chuan ka dara min ko chungin min chhuah puya thil thleng zong zong hi engma ka hre thiam lo hinga tinge khalai hmuna ka om ve khan phal lo nula po chu khongai om dai le damdo in hnunga pa ka chuan kal phein pi puwa chuan ka uaya ka ke chuan lei chu ka hrut kual vela ka chunga thil thleng zong zong hi engma ka hre thiam lo ka tan chuan thil thar ang ve kan ni mi tharan lo langa an bo le zela tuma hian ke himin nai du tak tak lo mani le ama hian eng tiang chin nge ka hun hi ka man thinang le chutia ka ngai to na ka kom mek lai chuan ka bula pi puwa chuan thun om ve tlating ka mi sir chuan ka hmuwa nula bok kha ni ngatinge I hodon lo mi nge ni a in le chung te nei lo jok ka ti a tuna chuan ka mai ber bula ka om to a chung te ka momo to hlei nem tin min changa ama chui mangai vio ni mo tin ka zot le a ani chu ka mai ma saber ani a tuna ka mai aina sa hian ka mai thei to kher lowang kamit taka en chung chuan ka bula thu nula chuan ati a kaming chu je ke nia takai hre to tak chuan nang tu ngei ming tin ka zota midang zong chuan harmony tin min ko thina ma se nang chuan bardi min ti thin ati a bardi mo nang ma min phuania ka pu chan chu hre to lo mai la amoi hle mai kan pani hian eng tin nge kan in share tan dan ni a thian nge ni a kan pani hian kan ngai zong thin jok ti in ka zota shelovai om hi that jok karing eng tiknia emo chuan nang ma nge ni la hre chuak nge yang atlai to si a ka thla hong che inin kong sha om si lova min ti a ti chuan ke chuan kan hota a khua chu vot deuh vura ka jacket thak lai chu dara chuan ka ba ta motor tlan ri te bike ri te chuan ka ngai to nan ti boi vek kalu te hi na ngut nguta bardi chuan mirom boi pui vat ka ngai to na chuan bike ri te motor ri te chu cham renga chuti rual chuan konga thisen luang te mangang auri te chu kamang hriat ruai ka tha te chu khur veka ka chunga hian eng thile mo tak chu thleng ani kong sira bastan bula thut thleng ma chuan kan thua bardi chu vot thlera ka jacket khana tilum zo lo niang akut chu humlum tumin ka vuana adara chuan min beitira kaluna boka ka omdan chu nuam sot akut chu rei fe ka humpo chuan alum theilo renga mak chu ka ti deu bardi chu van lam en chung chuan zote chuan azaya ka mit chu ka ching diara engemoni chuan min ti har zok ala sakha hriat to na ka nei tlatani kamit thla chuan tui phone ri te chu ka hredeu ruaya chu ta dara ka bei chu tho thutin bardi enge ka chunga thil thleng hi ka hre thiam lo tak zet ka thil to na piang hi mana ka ton to ni om takin kamit thla chiang lo ruai hena ron lang zia tu chi hinge mo ka ni le adara von chung chuan amita tak chuan ka enna khongai takin enge ka chunga thil thleng hi min hril ro chuan nang hi tungei ni eng thil nge kan paning kara hian om thin eng wangin nge ka chunga thil thleng hi engma ka hriat lo nge ngol tak chuan ka ti a kamit tui po ka dang zo to lo
ani la chu ngoi reng mai bok sia a kun ngala a trap ni mai ka ria a khabe a chon dominga koida ka amita tang chuan thisen ni mai ka ria aron luang chhuah ka amala chu dang veka mirap tak zet ka chunga thil thleng ka hriat du em awang chuan ka hlauna chu ka thup hram hram khongai takin min ril ro ka har chua tang khan nang chau hi ka bulai om renga hriat chui nei chiang ani tiro ani em tin ka zot le ta a topa chuan aron tong chuak ve ta jeke apoi ka tilituk engma ka hril theilo che ni nangma nge ni hriat angai ka hril theilo che ni ibula om hi ka thalhel em sia hriat huna chuan kum khoin kan in muthei to lowang apoi ka tilituk atita a tha keima nge in enge ka chunga thil thleng chu ka zong chuak ang ti pa chuan ami ta ti sen luang te chu ka hrufa ya ma se ka kut ke en chuan engma khai box si lo ti sen kha ka khoi ngei box si in lam chu kan pan du na kong tluan chuan kan in bezui lo kanin kot gate ka thlen chuan kan in mang tha gate ka lu tur ka hoile le rama ka muzui to mi lo kanin bulkong hi kong kwala om mi lo va angil phei veka abo thu chumak ka ti tak zet karu ma chuan ka luta in bol tum chuan ka bar drop vel chu kala chhuah ka thom no ka phel mek ti chuan karu ma chuan tuai maron lu thom hi ka hria kong kalam ka ve en chu ka nu lek lo ni in dam doi namin ompui man lo wang le an company laman boi thu te chu soi vel luama ngai dam te min di la dam doi na ka om lai khan an holai po ka shelo reng renga ka ngai ven lo shim shim ani kanu chuak chia ti chuan in bol tur chuan ka lut zui ve nga la eng kim mai chu ka voi khat mu na ang ve kani ka in bol zo chu bathroom a dar thalanga chuan ka in ena dar thalanga ka mu chu ko oi theilo keima ka ni ho lo nula ngei khani ka tol nung dora bardi khongai takin min kal san toro enge ti sual ka nei a khur dar chuan ka ti dar thalanga ka inen le chu ama chu ka mu to lo ka chunga thil thleng hi ka hre thiam lo tak zet mutur chuan ka in siama table lem ka off tur chia chu lem ka da na hnuai ka drawer chuan ka mitala tatlat drawer chu ka honga thlak frame ni om tak chu kala chuaka a hnunga chuan JK and Birthday Forever ti chu lo in ziak frame kan let chia chu birthday ne na kan thlak dun ngei mai chu ka muta kan sam chu sen ve ani chuan samarola kalam hoi chuan anuya kama dang vek angalan thin dan nen chuan danglam takani thil thlen dan ni ka hre thiam lo tak zet zote chuan birthday mu che ka va du em ka ti sapa khuma chuan muin thalak chu ka poma puan chu ka sina sirlam hoi tura ka in her chia chu ka khumbul sofa chuan mardi ngei mai chu adam lai melang chia chuan ka va mu chu ni in ka tho ngal vat nang bok mo engtin ngei lo lu thei min mu du thui sei kha ka ti mai ni kha tu po ni la kanin kara eng po lo om thin to ma se to vek to engkim thei ngil la min kal san to ro keipon ka se to lo che min thei ngil tum ve to ro ka ti engtin mo jeke ithu sei khangai tu chiang ro hetiang mi ni lo kha atia ka om dan hi ka se thiam lo engwanga hlat du tlat chenge mo ka ni le ka ngai tu na boi vek bardi min se thiam na min kal san jok mai ro keima ngei po hi tunge ka ni ka in shelova ka du zong le ngai nat zong te ka thom nongai nat te ka lo mai thin te ka thian te ka chung te ngei po tuna hian min kal san to la ronin lar to su ka ti jeke khongai takini bulaka om phal ram ro hun tam ka nei to lova ka hun nung hi bula man zo ka du ni kanin mai thin em kha mitui tla zoi chung le okhur dar chung chuan a soya nem ka du ma se ka lau de boxi kanin biak na zong te le tar kanin thon zo zai te kha kei chuan ka thei hil ve ngai lo sin khongai takin jeke hetiang hi chuan ni ti thei lowang ka kutamin buan chung chuan min nge na akut chu vot le thler to min hre thiam la min kal san jok to mai ro engtik nia emo chuan kanin thena langai don tho chu wang chuan tuna min kal san ro ka ti lai hian min kal san mai ro tungai ni po ka hrelo che
ba ka mai ngai che pon ka ring lo ronin la to su voi khat ma ka ti a ka dan hi ka se thiam lo a trap mel ta chu mu se ka ti tak zet ma se he te ka ti lo chuan kong dang ka se box si lo ni ka khuma chuan muing ka in lu khup maka second rei lo te nuwa chuan rizai noi tang chuan ka wa bi dek ka thing na lo la tap chu ni in a trap mel ka mu chiat chu engtin mo tak hian ka om zon chu na vong JK ka ti pal tak zet lo in lan lo top tur hi kania ka ngai lutuk che wangin ngai dan tur ka lo ngai tu ma salova min ngai dam sham ro o ke chuan ka mai reng che nia eng tik nia emo chuan kan la om dun le thei hian ka ring tlatani mi thi khuwa chuan ka lo ngak reng che a ti ta a ka tho chuak ka alo om to lo ni li liama bardi chu khami jana tang khan ka mule ngai ta lo ke po ka hun tam jok chu ka thian te bula ka mang thin zan khat chu bara hian kan thian za ho chuan gang kala pasari lai kan ni wangin kan thom po ring khop mai kan ho don chuan rui lo po kan nom mang to lo motor khal tur ka ni wang ke chu ka in nem wak lova ka thian te ho chu noi takan ni a thenan ke ten lo in him tir vela a thenan lo luak bora a har fim deuh ber ka ni wang chuan ka in dai lo tak zet chu ti lai tak chuan kanom na pia loka thilin suri ring tak chuan min ti phu zoka ka hoi chuan chuan mi pui chun thlan khom supa ka thian te boi puan ngai boxi thil thleng en tur chuan mi pui pun khom na lam chu ka pan topa ka thian te ho chun om in lo om te se ka thil mu chuan mi rap ngei mai truck lian le bike kan lo in su chu ni in bike nunga chuang mai chiat chu thi sen hian lo bual hu vek chu thil ka mu chu ka bing mu pa ka mang hriat ruaya ama ka om thin ang bok khan thlan phim chuan mi bual hu le vek ka hre chuak ta he tiang chi hian kan che sual ve to ni ani kha bardi kha ani theilo ke hian ka hriat na ka nei le to ni bardi minglam ruai chung chuan konga chuan ka thun no ka in chhir tak zet o bardi voi khatal mu le che ka van cha kem kumni liam ta khan ni puilai ni a high school po kan zo ve chi a boruwa kan nuamin summer camp po kan nei tran sup kan kho chung high school no pang zong chuan a hovin jeju island a chuan camp kan nei ve a kan kalni chu ko kumsom pariat lin na lo ni ve chi bok nen zana lom chu kan tuma camp na local zong chu kan som ve kani kan thian ho hi pasari kan ni a mi ze inang lo theu kan ni a then an tong du em rualin then khat biak lo chuan soi turan shelova a then ero chu ril ru ha nan pian pui ve lo moti tur khopin an thoveng em boxi kai chu kan thian hawa chuan ka no pang bera zakzum lam mi ka ni ba ka mei chelam hi ka ngai ven lo mai po ni lovin kabul nayan rong kal le min nai deuh te hi chuan ka lai chevek ka om dan po ka thiam ngai lo kan school of mei chia zong deuh tho hian min ngai zong veke moti tur hian min tri ta school ka thleng chia te hi ka do kana chuan ka tiffin ei tur te chocolate te pangpar te hi ni tin lo om rui zel ka thian te ho chuan ka phalna tel lo chuan khoi pon khoi ngam ngai lo a chan chu mei cheu chuan an veng reng thin school ka thlen ve le ka do kana om zong chu teacher do kana ka son phei veka mi pa ho chuan an star deuh ho min pek te chun lo in chu ve le thin kan class a chuan to par ka ni boka wangin class president kan ngal boka school event sang te chuan a boipui tu berle host ber ka ni thina zakzum biawe ti lo chuan ka ma thil ti tur om chu thata ka ti du mi ka ni a ka thei to pa chhuah thina wangin mi tam jok chuan ka za zum zia hin hrengai lo ani sport lam hi ka tuye me ma a bekin boxing hi ka tui zuala kan school gym a po in charge ka ni bok island kan thleng chu puanin te kan zar ma sa kan thanem boka kan zinwai noi maya anuam dang dai ve riau mai mi pa ho jong chuan tlai chaw me tur sanga te kai kuang te chakai ti ve lang reng chu kan mana mi cheu chuan rong an bol bok zana chuan dinar ka nei zo chuan birthday lom tur chuan kan in buat saya ka thian te chuan min surprise an du wangin engma ka ti ven phal lo kai chu tui pui kama chuan thu in ka ma tui pui zau tak le ar si te chu ka thlir vela Zote zairi ni main ka ria
ka benga chuan a ri ya o chu no nalina thiam tak zeta ka omna phal de uboka ka lungte po ti leng rum alom le ka hoi kual vela zairi chu khoi tanga lo chuak nge a to pa chuan ka muta ka thut na pia deuh chi ani a thim deuh wangin a mel chu chiang takin ka mu thei lo ka va pan na ya a sam chuan a mai chu hlia dewa va po mai ka hre deuh wang ka o te chu ka thian vela a ron hoi chuak ta tlem chuan ka thoveng huai henglai thim thama nang mai ne ngei lo ti a I hlau lo mi ti in ka Zote chan po min chang lem lova a kun ngai chuan a kun le a ka va pan nai dewa kan class president ka ni wang ka student puite chu ngai ventura lom tiril ru chung chuan a bula chuan ka thu ve ta a amit tui shu ni om takin amit chu toy sok soka aron hoi chuak chu a tap ti hai ro lo hian amit te chu sen veka a mai te chu vun no wang po ni mai the ni a biang te thleng chuan a sen vek bok full moon zan ani a thlaeng hnuaya mel ka mu chia chu ka thil mu chu ka oi theilo ka mei chemu to a chuan ala thap berang amit meng chu moi tok chawina lian na a mel chu nuina no e mem boxi trap zo hlim chia ma ni se mi tam tak artist tenan chei nu pon lan dan ai chu na mel thazok hial nge yang minon nuya tlemin ka om chu nuam ve deu izairi ka ria I o chu nal hle mai chu ti mo kapitan ka zaya zanin hi thi chamania ila sak chu nal hle mai ka ti tak tak kapin kata na phuania kalung oi lo chang te hian min thlem na na sa thina chan le ka tum mek lai chuan ka phone ri chuan min thul tira ka en chuan vi alo ni o ka local tuipui kama boruak thing hlim ka dong loka o ka local ngal phone chu ka da ngala ka bula thunu lam hoi chuan jk timing ko don nia in Shanghai school class president ka nia ti pa chuan ka kut chu lama ka phara min chi bai pa chuan ke chu harmony junho high school class president ve tho ka nia Taiwanese ni mo oh kanu le pa hi Taiwanese san nia ase ke chu Korea hi nom ka ti zanin hi ka birthday nia ipi thi chamne na in rual chu zialo hle mai engpo ni se loma hun to a pheirualila nang ma in lo wa phei mai ro nakina ka ron join nang cheu ai ki local ve don lo chon ka phei don big lo birthday boy te lovin an lo manga ni mai chutia ka ti ta ka chon ron nuya ama nu boka anui mel po thatak ani kapi min ti hrechuak zokalom ani poin khatia ti kha ching lutuka kadam lova choka I du lo chang te hian ka I don big lo ti zia thina ati a kan thian te omna kan thlen chuan min en du hlom nge mai hobby chuan nangni pani hi a ko zung chalami ko ton zak zak pa chuan anui vurvura chuga chuan jk hi puitling ve tak tak to mi a hey min le san theilowang o alo ti zom ve zatta harmony nen chuan kan voi khat in mu na ma ni se chutia min lo ti wang chuan kan lai dun tak zet an du tok to don emo ka ti lai chuan vi chuan miron pana tap der chung chuan jion midang min nei san theilowang o ke ai midang I du le ngai sak tu ri ka du mi alo ania aron ti ve boka a nangni chun suale min chai ngal vak vaka harmony pon nuama ti lowang baka alo single lo mai theya ka ti a ais aming harmony mo mingten lo in sil to vel an vai chuan an tirwal thapa jin chuan ka phone ken lai chu ron phi thalopa kan pani thla chu la a in ton masak ber zana ni boka in la en le duang ti pa chuan ka phone chu min peleta ka ak thangal mak birthday la chun vai chuan an sarwal thap thapa ka birthday to chuan ala nuam berang an sak zo chuan mai mi ching chuan du thu ka sama harmony nge mai chu ka ta ni turing ka dila mombati chu ka chem hluma jimin chuan ke chu harmony ba ka dil ka ring mi alo aron ti a nangni chu nuang renga midang an om ve vek hi thu tak ve to te u kamaya tak mai chuan an vai chuan ke kanon tat pher veka kamai zong zong a chuan ke chu khat veka min po ka meng tha theilo an nuya za tul tul le ngal harmony ka va en ve chu anui na sa ve lutuk api thi chamaka ti lim thei chu ka lim tak zet
kamai phi fai tur chuan tuipui lam chu ka pana chumi zan chuan thla eng boka tuipui chung chumoi takani mai che pakhathi ka lampan chuan alo kala alo nai zela harmony nge ni mi fel takin niang mo an vai khan an ngai nat mel hlom em che sia atia felbik chung lo ve te tanga inkom ho to kan nia te in ka changa thian tam tak nei hi ka chak ve a chan po ko shalo ke chu ka thian te hian min phat san zela atia lungai du ma ta che hei ka omalom min kom thei reng alom ka ti chuan tak tak mo iti tak tak em atia local lokte ti pa chuan a bana ka kaya ti pui chu ka dai puya a hlim ve hlein ka ria a kam vela te chuan thuing kan ti a kan ti du zong poi nang khop mai kan fimen du zong te kan rongai nat zong te kan chome du zong te kan lekha bungai nat zong te thleng mai chuan alo inang deuh vek mai zai lo ngai nat ve em awang chuan Justin Bieber la ke ngei point ka lo sak fo thin nothing like us ti chu kan sadu na zana in tran don choi mo ka ti line zan lai lo ni trep to mutur chuan ka thla ka zan man to chuan ala rei lo berang zana ka mutna the chuan ka ngai to na cham vong maya atu jing ni wat se mel mu hlan chu ka ngak lelani chumi zana tang chuan kan in kom chota thian dang po nei pon ka shelo anung changla chu tha em mai boxi a tlem chuan mak ka ti deuh an school mei chehola chuan an en shrek zela a mel that bi ke ma wangin an thik ni tura ka lo ngai mia ke chuan harmony ti chunal ka ti lova ka du dan nge in bardi ka ti kher thin ni khat chu mi pa ho zong in kan hun man dan tur kan rel fel lai chuan la deuh taka kan school mei cheu le bardi te school mei cheu in bardi in lo hol bet lai chu ka mu a asama te chuan an pota baking soda te chu lu an phul boka ka watlan phei wata ka thian te ho po chuan min lo zui ve zat an bul ka wathleng chu tongkam chetin reng hian an lo an khuma mei chelep chia ti te namdang le ngal zak theilo lutuk jk hilo nai to su ti par tu yan vom lai chuan harmony chu ka wakwa wata ka thian te ho po chu engthil nge thleng ti pa chuan anon thleng chop chil ve nga la bardi chu kor lo thler nuanga ka jacket chu ka hlipa ka hak tira ama ko ka kalpui pa chuan ingam chuan lo tina le ro kholai leng chu ngam lo khoping ga siamang cheu ti pa chuan ka kalpuya keima min du ve deuh tu te chun za mel khop mai bardi chu ruma chuan ka hruaya a in thlak na tur te chu ka lak khom sak wata abul ka thlen chuan ka om heng chuan a trap ri feia keima wanga kutalo tur chu hre om ka ti tak zet apoi ka til tuk keima thiam lo vek ani ka ti a poi ti du su kanin ton ma dai tang to khan he tiang thil te chu ka tua reng thina lom ma se ngai nei har e mani ati a atok soi to su ka shevek ti pa chuan ka pom het sawa kan ram mei chia te han sual zia hi chu ka ti ril ru newa mi in zirna thandu wangin kan ram an non pana keinin kan lo ti du da thin hi chu thalo ka ti tak zet ani chumini tang chuan kan in zuina sa zual sawa mei cheu thin rim nu tuk ti ngai na shelo in ro sakwal vel te chu kan shelo der mia zela kei po chu harmony lo du ve deuh tu te ho nen chuan kan in ti boi jing ang reng khop mai thin rim shrik thlak na tur ka nei wang chuan an nuam ang reng phian eng tik lai pon in sual hin pe at zel maya class president ka ni wang chuan ka tan tel ve rem chi thin si lova ka thian te ho nen chuan an in ti boi jing ma zo nak tu khi kan summer camp zo hun turani a harmony ka ton ma kha chuan summer camp nei hun ka hupur ma se tu na chuan kham lo tak zet ani kanin muto lo turak ngai tu ringot po hian ka lunga chia ani chu an ram lama ho dai to don si a zana chuan kanin mu na nga ya bok chuan kutin vuan rialing kangkal du na atuk jing chu in her chuak theilo se kan ti ve hemizan hian alom avoi khatnan ka mangai thu chu ka hrila a muya chuan ka fopa kan voi khatna ve ni wang kan zeilo dun le a ma se mui virgin hong tu kan ni ve wang chuan kan him dun le a hemizan hiral theilo se ka ti thin atu ka lo thlen chuan phur lo chung chuan ka in siama ka muzen thei to lo tur chuan min tilungai tak zet
in ka thlen chuan ka ruak chhuah in ka hria a phone chuan in bia in text reng thin mai la ama ngei kha ka thla hlela ni ka pa hi company CEO ni a harmony pon rama chuan apa chuan company dinin CEO ni ve bok anu hian cafe hmun sang sanga hon mai ba ka sumdon na chi sang sanga ti kwal boka an rama chuan Mizo le ho sapol tak chun ni ma se anu na tlo me ma athom hak tei man to taka ni ngai lova ni ma se la za omina in vong em thung ei wang tak hian alom ka du em thin tlakhata voi khatalin mu hi chutum ve bok thin mai la kanom nara mai nan lo wang kanin hu zen zen thei ngai chuang lo le khain thon ni kan ching ma jing tin hian amel don tur hi om deuh zia phone chuan video call in bereng mai la le kha nge in thon hi tak bi khian ka hre thina kanin thon ton reng thina ka ngai zia hi voi tam tak ka ziak non thin kanu le pa te tho chuarin ringot chu tha ka ti lo wangin arem rem chu ka thok ve renga achang chuan hotela thleng te ka sila modela te ka tang thin boka mani tho chuang nge ya harmony thil le sak chu ka chak berani ni khat chu bardi chuan kan rama ronjin tur thumin shila kalim tak zet ka thian te pok a hril phal lo airport a chuan ka wa muaka apa te company le ka pa te company chuan tho ho dan turan ngai tu thu chu min shila ke chu company lam hi ka tui ve vak lo wangin engma hria ti ka nei ve vak lo kan pani chuan ni lenga hun man dun chu kan tuma ka tho chuang nge ka lei ka bai ka chuan ka phura amusement park ka te kan kala roller coaster kan chuan lai te chuan kan him dun tak zet zana chuan cinema kan en du na kan film du em mai taxi driver chu kan ena kan tap dun na sale in nem tur pok anom chuang lo kan cinema en nan huai chia hian aquarium lian taka oma kala kal ngai bik lo wangin ama ne na fan dun chu ka duk tak zet sanghalian pui pui te chu munom ti takin kan thlir du na tui pui chunga cheng ang mai ka in hria chulai hmuna engma lung kham nei lawa om reng chu ka cha ka ni zanarei ta tia chuan a hotel thlenna thla tur chuan ka bai ka chuan kanin phura ka konga chuan nget takina ko a kanin mu lo huna min ngai tur thu soite chuan a tap ti chu ka hria ke po ka in sum thei bik lo in nei tur chuan kan lano pang boxi kamit tuya wang chuan kong po ka mu thal hei thei lova chuta hon ri tuari chu ka hreta ka ma chuan motor light eng tak chuan ka mit chu chun khala trak lian tak ron tlan phei chu ka su chor bai ka tang chuan kan per no la trak chu tlan tlangin bardi chu chil zui ambulance ri chuai ri te chu ka mang hriat ruaya theile theilovin bardi omna lam chu bokwak chung ka vapana ka soya a har thei bok si lo mi pui thla phang chu ni noya a thenan trap ruwa bok hunakal zela tuna chuan ka hreta engwanga bardi kha kabula om tlat nge ni ti achung te bula po hun hung mang lovin kabula om chotani sia jk ivan sual tak ti chung chuan keima le keima chu ka in chum bora oh bardi voi khatal mu le che kawan cha kem engtin nge ka lo hriat lo thei jok che apoi ka til tuk min ngai dam thei lo ma la ka dem lo che ingai dam na po ka phu to lo ka mai tak zet che sin voi khatal mu le che ko awong che kawan chak tak kem itel lo chuan dam reng hian ka tan om zia nei to lo min lo ngak ro o ko local venia ti pa chuan kong pui lai tak chu ka pana bas lo tlan phei in sutir ka tum lai tak chuan hona ri tuara tuemon hiamon pot phei lo pa ka en nak chuan arem chu lo ni in enga tinge min dan ka hmanga iber bula ka kaldon engkim ka hrevek bardi khan min lo ngak renga sin nitamaliama mule malpo ka nei to lo bardi ne na kan thalak chu ko areng thina ka thian te bula po ka lim thei to lo ni tin hian ama mu be sei hian kanin mu na thin tui pui ka ma chuan ka ngak reng thina achang chuan ka thutlai war thak thin ta na tur mi tui tak ngial po ka nei to lo ka thian te mang ang chuan summer camp kan nei na hmun chun leita topa in chung tui pui lan theina chuan ka thu reng thin ni khat chu bardi tan chuan le khathon ka ziak tan ta ama ka narwang ngai dam dil na le kha ngei chu tuna chuan le khathon tur pon mailbox ka mamo to lo ka le khathon chu thlo theina lem hian ka siama
bardi min ngai dam sham ro ka mai reng che nia ti chung chuan ka le kha thon chu alo don ngei be sein ka thlo ta a